hi basha lại na chu nu khu he lại trang hian an lại tra nang la chuan khu ta atak thleng tur chuan khu lại khun zu lei ngai ni chuan thanga khun an lo alai le mek boka chutiang vel chu ni ram basha lai dan hei alai lai na khun khu ta khun basha kha la chun jom zela ta khun nên lại ngất mây nè chuan khuôn aron lang ta basha chu ron lang ta khuan nên lại ngất ta thuk la tiel la liền tiel mây nè chuan basha chu aron var pop como basha khatlem han ti var tele basha var kha han ti lang tele khu var khu lai ze langai ta ni alian tiel la ti rai kha jun lian tiel to ni tiang him basha lai chu ne lai thuk to je en la ta tang hian ta hian lai sa ta ni khu la lai chun zom zel don ani khu lai chun tum don ni chu basha lai mi zo ina basha lai ram basha kan lai chin da na ni hei an basha lai chu hei hi ni ta ni ha nei zom zu tur hei lu lam hei chu ala tlak lo lam piang khat ti hei lu lam pang ania te khan an lai zel an lai tha zel la chuan among var ta chuan hei var phak te la var phak to tur varanga chuan hei varanga hei han in la hai ela je sen ei tlak vak lo hei ram basha lai dan chu ni chu na hai chuan chu lo avar sing zo ve lo chu ran mong var ali